April nili dam taka min hruai thlengtu Lalpa hnenah lawmthu awm rawh se. Pathian thinurna chu a thinurna ni ropui tak chu a lo thlen tak hi. Tichuan tunge ding thei ang ile? Thupuan bungruk chang 17. Pathian thinurna tih hian mi tam tak thinlungah hlauhna a thlen thin a. Chutiang tur chu a ni reng em? Strong Corcoden in Greek tawnga orgi a hrilhfiah dan chu huatna ngaihdam theih tih a ni. Hei hi thinurna dang ang a ni ve lo. Pawng thinrim, mahni thiam inchantir nana thinur ang hi a ni lo. Pathian thinurna chu sualna rapthlak chhan let ta a ni. Nitinin sual nghawng tha lo tak te kan hmu thin a, natna, Beidawnna, tawrhna kan inthlensak ang te hi inrawk leh thil inruksak, nupa inrinawm loh san, mahni chhiatpui tur, ngawlvei te, sala inman, thin thinlung sak leh chapona te, sualna chawmlenna thihna thlen thei. Jakob-a bungkhat chang 15, Hei hi Pathian huat zawng a ni. I thil huat zawng tak kum sang tam tak awm tir reng chu i thei dawn em? Han suang tuah chhin teh. Pathian chuan sual hi kar lova nuai bo nghal mai thei a ni chungin a ti mai lo. Engati nge? Keimahni min hmangaih a, sualin min tihchhiat loh nana min tih thianghlimna kawng zawh a duh zawk vang a ni. Ani chuan kan nunte hi pawimawh zawkin a thlir a, kan tana sual Korinth thawhnih bunga chang 21 a lo nih theih nan mihringa chang turin a lo chhuk a. A ngaih theih loh leh a hmuhsit tak chu keini min chhandam nan a ti ta zawk a ni. Zawlnei Malakian chutiangin zawhna a siam a, nimahsela a lo kal ni chu tunge tuar zo vang? A lo lan hunah chuan tunge ding thei ang? Ani chu rawh tuina mai ang leh puan sutute sahbawn ang a ni si a. Malakia bungthum chang hnih tiin mifelte hnenah Krista chu a thla a tihdamna angin a lo lang ang a, misualte hnenah erawh chuan chu ni lo thleng chuan anmahni a kang ang, zung leh zar chenin a zuah lo vang. Malakia bungli chang khat atanga chang thum tih a ni thung. Pathianin ama mite zinga awm a chak a, mahse misualte chu a bula Mahse, misualte chu a bulah an awm thei lo tih a hria a ni. Chutichuan ani chuan tuma boral duh lova, mi zawng zawng lo sim duhin nangmahni lamah a dawh thei a ni zawk e. Nimahsela Lalpa ni chu rukru angin a lo thleng ngei ang. Chumi niah chuan vante chu nasa taka riin a boral ang a. Thil bul te chu mei em ralin a awm tawh ang a, Petera thawnhnih bungthum changkua leh changsawm. Bible-in min hrilh danin khawvel tawpah chuan Krista chu a mite hruai hawng turin a ding chhuak dawn a ni. Zawhna awm chu, Ama bula ding thei an awm ang em? Lalpa tlanga chho tur chu tunge ni ang? Tunge a hmun thianghlimah ding thei ang? Kut fai leh thinlung thianghlim neitute an ni ang. Psalm number 24 chang thum leh chang li. Hmangaihna khat Pathian, mihringte chunga i dawh theihna avang leh kum sang ruk chhunga sualna nuai bo tura lo kal i tiam avangin lawmthu ka sawi e. Kan thinlungte min buatsaih ang che. Amen.